Awle, a hlauhawm lam tho kan ngaithla ho leh ang aw. Hetiang lampang hi duh in tam bawk a, video ka rawn upload thar hian zana enah cake ang tia comment hi ka hmu zeuh zeuh thin a, mahse tuna video kan en ho tur ang hi chu zanah ka en ngam si lova chhun engah ka en ang tia comment in awm leh thin thung a. Aw tuna video pawh hi Zana en atan chuan ka duhsak vak lo che u. En ang aw, i inring em? The sunburst flowers calling on warm days overdue But I Kum 2005 October thla khan kum 21 mi Nathan hi an in Elk Grove, California ah a haw a, ni hnih vel a nu inah hian awm turin a haw a, a nu hi Hmun him deuh maiah hian a awm a, an inah hian gate a awm thlap a, camera a tha a, light pawh a tha a, street light pawh a eng tha khawp mai. Nathan-a a let leh hma zan a ni tawh a, mikhual room ah a khumah a mu mek a, kawtah chuanin perh pawng hram ri cherh cherh te a hria a, a khat tawkin motor a rawn tlan zeuh zeuh bawk a, a tawpah chuan a lo muhil ta. Dar hnih vel a ri a, Nathan chu a harh a, nge A harin a inhria. A hmain Mizo tawngah mai mizial kan tih ang deuh hi hetiang hian a la awm ngai miah lo va. Mi sawi erawh chu a hre tawh a, tuna a awm dan hi a ni ngeiin a inhre ta. A room chu a reh vek a, motor tlan a awm lo va, thereng hram a awm hek lo. A taksa chet theih loh avangin a mit chuan a melh kual ta a. A taksa a che thei miah loh hi mak a ti hle a, a mit hi a chet tir theih awm chhun a ni. Kawngka atanga hla thei berah a khum hi a awm a, a mitin ding lam an melh a, wardrobe lian pui mai hi a awm a, wardrobe vei lam hi a melh leh a, kawngka a awm a, a khum nena in ep chiah a ni. A en zel a, a khum mawng lam a hmu a, a khum mawng lam bulah hian dawhkan leh chair a awm a, mu zangthal che thei lo a ni a, dawhkan leh chair pawh hi a hmu chiang thei lo va, a theih tawpin kan an tum a, tlem te kangin a inhria a, dawhkan vel awmna bang kilah chuan mihring pian ang dum vek hi a hmu ta. A en chiang a, a hmel a hmu ta. He hmeichhia hian a lo la en zui. A hlau tak zet inah hian rawn lut an awm a ni. Engtin nge an rawn luh tih pahin a lu chu a theih tawpin a ti kang a, tlem te chiahin a ti kang thei a. Hetah hian hmeichhe ding hi a hmu chiang deuh a, shawl in a lu a lo intuam niin a hria a, a lukham atangin a kang a, a lukham a kham leh dawn a, a dek dawn chiah hi he hmeichhia hi chhuat lamah a kun zuk niin a hria. Lukham a kham tawh avangin a hmu thei tawh si lo va, an inah hian tu emaw a awm tih a hre si. A melh kual a, a kang thei tawh lo. A mit chuan a theih ang tawk tawkin a melh kual leh ta vel a, wardrobe a hmu a, kawngka pawh a hmu, dawhkan leh chair chu a hmu thei lo va. Chuan chhuatah tu emaw an awmin a hria, chhuat a thawm a hria a, a hmu thei si lo. A thaw ri te a hria a, a rawn hnai zel. Hlau lutukin che thei si lovin a awm a, aw pawh a chhuah thei bawk si lo. A rilru chuan, Hei hi mumang a ni, tho rawh, tho rawh a ti a, he hmeichhia hi a rawn ding chhuak ta. A khumah lawnin a rawn en a, a hmel a dang a, a mit khur a thukin a dum em em a, muang changin Nathan-a taksa ah chuan a rawn vak ta. Nathan-a hlau lutuk chuan a mit chhin tawp a tum a, mahse a mit pawh hi a chhing thei si lo. A awm chu na taka nem ang maiin a awm a, He hmeichhia in a rawn delhna vel te chu a taksa hian a feel thei vek a, hlau tawh tak a ni. A thlan a luang zawih zawih a, hmeichhia pawh a rawn vak chho zel a, Nathan a hlau tawp khawk lutuk tawh chu a au chhuak thei ta a, a harh ta. Hetia an harh ta hi hmeichhia a hmu lova, a hawi kual a tumah an awm lo, an inkawt a thereng leh perh pawng hram ri te pawh a rawn let leh a motor ri zeuh zeuh te pawh a hre leh ta a chuan a nu chu room ah a rawn tlan lut vat bawk a i tha em a rawn ti vat a au ri a hriat thu a rawn sawi a Nathan chuan aw mumang ka nei a mangchhia ka tha tawh e mangchhe tak ka nei a ka tha tawh a ti a a nu chuan e awle mamawh i nei em a ti a nei lo ve a tih hnu chuan a nu pawh chu a kal ta a. Nathan erawh mu lo chuan inhnuai lamah a chhuk ve thung a T V a en a Aladdin a en nghe nghe a. A lo muhil ve ta, mangchhia pawh a nei tawh lo va, a tukah chuan ama inah a haw ve ta a. A ngaihtuah a, Maimi zel hian ka la awm ngai lo va, ka rin phak bakin a lo rap thlak tiin a ngaihtuah reng a. Mi thenkhat phei chu a khat tawkin Maimi zel ang hian an awm thin tih a hre bawk a, an chan tur a ngaihtuah sak a. Engtin nge an hmachhawn theih zawk le? a tih phah rum rum a. Mahse, heti hian a haw a, mangchhia a nei tawh ngai lova a theihnghilh chho ve ta a. Thla rei vak lova kum 2006 March-ah chuan Nathan hi chhungkaw inhmuhkhawm party-ah a tel ve a, Chico, California-ah pawnah sa te an hem a, hun nuam tak an hmang a. Hetah hian a unaunu a hmuh khat em em pawh a rawn tel ve hlauh a, an pahnih hian an titi dun mawlh mawlh a. A tawpah chuan Nathan-a hian a unaunu hi a thil tawn Mangchhia mak tak mai a nih chu a hrilh ta a, tumah la hrilh ngai lo. Enteh thla hnih vel lek liam tak khan ka nu inah sawn thil mak deuh ka tung a, mai mizialin ka awmin ka hria an ti dek dek chu a unaunu chu a rawn tawng chhuak ve nghal a. Maw? Lawk lawk keipawh a vawi khat nan kar hnih liam tak khan mai mizialin ka awm alawm, ka nu inah sawn a ni leh nghal a, guest room ah tho ania ka mut. Hmeichhe pakhat ka hmuh a, min rawn delh a, ka thi dawn hialin ka hria, hrehawm tak a ni, a ti ta. Nathan chuan, Chutiang chiah chuan alawm ka awm, guest room ah tho sawn ka mu a, bang kilah hmeichhia kha a ding a. A hnuah keipawh min rawn delh a, hrehawm tak a ni, tiin an sawi zel a, chiang takin an tawn dan an sawi ta ve ve a, in ang chiah chiah tih thei a ni. Hmeichhia an hmuh hi a in an hmel hle bawk a, mak an tih ber chu Maimi ziala an awmna hmasa ber ve ve chu room khatah in ang em em bawk siin an tawng hi a ni. A dar zat pawh a in ang em em mai leh nghal a, an hmeichhe hmuh pawh a in an hmel em em mai leh nghal. Mahse thil dang vak a nih an ring lova, an sawi zawm ta lem lo. Party a zo a, an haw a, Nathan hian a nupui chu A unaunu nena an thil tawn mak in ang bawk si chu a hrilh ta hial a, an nu pawn mak a lo ti ve hle. Mahse, hun a liam leh a, Nathan-a pawn a sawi tawh ngai lova a theihnghilh ve leh mai a, thla nga a liam leh ta. Kum 26 August-ah chuan Nathan-a nu chuan a in chu a sawn ta a, in thar in chhawng hniah a lut ve ta a, Elk Grove, California-ah niin Nathan hi ni hnih thum vel lek riahpui turin a sawm a, Nathan chuan tehreng mai a ti a. Nathan-a nu in awm dan hi sawi lawk ila luh chiah vei lamah hian living room a lo awm nghal a, a laiah kalkawng awl awmin choka a awm leh a, a ding lamah chuan enin step chhohna a lo awm nghal a, second floor panna a ni. Step kan han lawn chhuah chiah hian tukverh a lo awm a, in hnung lam a en thei a, ding lamah kawngka awmin master bedroom Nathan-a nu mutna a awm a, vei lamah kawngka awm lehin hei hi guest room ang deuh a ni a, tah hian Nathan hi a riak dawn a ni. He guest room a luh hian Room hnung lam ding lam sirah khum a awm a, furniture awm chhun chu khum sir bang ding lam lai takah dawhkan a awm a, he dawhkanah hian t v a awm bawk a, hei chiah hi he room ah hian a awm a, a riah hmasak ber zan hian engkim a pangai a, a dawt hi a pangai lo. Room ah a awm a, t v a en a, light a off vek a, t v chiah a eng a, a lo muhil ta, a hnu rei vak lo ah a harh a. A che thei ta lo. A nu in hluia a awm dan chiah khan a awm leh ta. A buai lutuk, a hlauthawng lutuk. Nasa taka chet a tum a, a thei lo. A mit a chet theih awm chhun chu a ti che a, a melh kual a. Kha hmeichhia kha a room ah hian a lo awm loh hram a beisei a, ding lam a en a. Tumah an awm lo, a hawi zel a, T V a en a, a la in on. A hawi zel a, kawngka a inhawng a, a khum mawng a en a, tumah an awm lo. A thaw huai a, kawngka inhawng chu a en leh a, pawn lam chu a thim deuh khup a, khawngaih takin khawngaih takin sawt atang sawn rawn lut suh a ti mawlh mawlh a, kawngka a en pah chuan harh chhuah in beisei takin a inbuatsaih a, chutih lai tak chuan T V chu a danglamin a hria a, a va en ta, T V a en chu. A en thin nen a inang lo riauin a hria. Cctv camera footage a ang em em mai a, chuan a hre ta, in hnuai a nu choka a ni tih a hre ta. Tinge ka nu choka hi hetah hian a lan daih? Khutah camera a awm ka hre bawk si lova tiin a ngaihtuah lai chuan hmeichhe sawl bat bawk chu choka ah chuan a rawn kal ta. Chuan le camera tak mai chu a rawn en thut, camera pawh a thim nghal a, tv pawh a thim nghal vek. Nathan chu che thei lovin a la mu reng a, an inhnuaiah chuan tu emaw an awm tih a hre bawk si. Chuan inah chuan tlan ri a hre ta, a tlan kual a, a ding chawt tih a hria. Nathan-a hian a room chhohna step bula ding niin a hria a, a rawn chho dawn chiang a ni a ti rilru a, a thaw dawt dawt tawh. Kawngka chu a va en a. Kawngka atang sawn a rawn lut ngei dawnin a hria, thawm a hre leh ta. A tlan a tlan lovin step khat te te in a rawn pen chho ta. Chutih lai chuan Nathan chu khawngaih takin harh rawh, khawngaihin harh rawh, khawngaihin harh rawh a inti mawlh mawlh a, a lu a hmu ta. Hmeichhe lu ngei chu ani pawn Nathan a rawn hmu chiah hi a tlanin a rawn tlan a, bang kil sir tinah chuan ramsa ang maiin a tlan kual ta, tunah zet chuan a aw tawpin Nathan chu a au ta, a hlau tak zet tawh, thi dawnin a inhre tawh a, hmeichhia pawh hi room lai takah a ding a, Nathan hi a en a, a hawi let a. A tlan chhuak a, step ah a tlan thla a, a reh ta. Inhnuaiah he hmeichhia a awm chiah hi Nathan chu a thu thei ta. A hma a nu inhluia a tawn nen khan a in angin a hre lo va, a hma kha chuan a harh khan a thaw sawt a, tun tum chu a la hlau reng, inah hian a la awm reng ang tih a ring tlat. A tho hi a nu a rawn tlan lut bawk a, tho phang takin a rawn tlan lut a, nangmah a mi tlan kual kha. Tlan ri ka hria a rawn ti ta. Nathan chuan a nu chu mak tiin a en reng a, a la tawng lo. A mumang nge? Mumang lo pawh a hrethiam thei tawh lo. A nu pawh a hrilhfiah thiam lo. Ka nu in hi en ang. Tumah an awm lo tih kan fiah ngai, a ti ta. Tawng pawh tawng lovin light an on vek a, an en dik a, inchung leh inhnuai tumah an hmu lo. Luh rukna awm pawh a awm lo. Choka ah an kal ta a, Nathan chuan a sawi ta. Ka nu. Ka mumang mang chhia niin ka hria a, a tak niin ka hre bawk si. Sawi dan tur pawh ka hre lo. Hmanah khan i inhluia ka rawn riah khan maimi zialin ka awmin ka hria a, ka che thei lo va, hmeichhia ka hmu a min delh a, hlau tak ka ni. Mahse, maimi zial a ni ngeiin ka hria a, ka unaunu pawh ka hrilh nghe nghe ah chuan he ina i luh hma deuh khan ani pawh kha i inhluiah tho, ka riahnaah tho, guest room ah tho khan ka tawn ang chiah chiah deuh thaw kha a tawng ve a nih chu. Maimi ziala kan awmna hmasa ber ve ve a ni bawk leh nghal a, chuan tun mai khan zan in khan maimi zial ang tho in ka awm leh a, ka hmeichhe hmuh tho kha ka hmu a, inah hian a tlan vel a, a tlan ri ka hre vek a, nangin Tlan ri ka hria i la rawn ti ve leh zui bawk sia, a awmzia ka hre lo, a ti a, Nathan-a nu hian mak a ti viau nain a sawi ve ta. Ka inah khan tiang tho khan ka awm ve tawh sin, hmeichhia ka hmu a, ka chungah a rawn awm a, maimi zia la maw ka tih avangin engmah ka sawi lo va, a ti ve ta. Darkar eng emaw zat an sawi dun ta a, engtin nge an pathum khan in ang chiah kha an tawn theih chuan tunah zan inah ngei pawh hian Nathan-a mai mizia la mi thawm chu a nu hian engtin nge lo hriat ve daih theih? Ran vulh pawh an nei lo va, Nathan hian hei hi an chhungkuah hian sawifiah ngaihna an la hriat loh thu a sawi a, hetiang lam ring chi pawh hian ni hek lo, a chhanna an nei lo a ni tawp mai a ni. Nathan hian he hmeichhia hi an nufa thum hian an la hmu leh tawh rih lo niin a sawi a, an hmuh tawh loh ngei pawh a beisei thu a sawi chuan. Nang enge i rin le? Maimizial mak tak nge a taka an tawn? Maimizial anga an ngaih mai nge thil dang?